Ram leh hnam rawngbâwl tura inpe politician kan tih te hian ram leh hnam rawngbâwl lovin anmahni leh an party rawng an bâwl ta hlauh zawk a. Chu chu kan kal sualna ber a nih thu kan sawi tawh thin a. Pathian rawngbâwl tura inpe kohhran hruaitute pawh hian Pathian rawngbâwl lovin anmahni leh kohhran rawng an bâwl ta hlauh zawk a. Chu chu kan kal sualna ber a nih thu pawh kan sawi thin. Missionary Day chungchanga inhnialna nasa tak lo chhuak hian Pathian thu aia a behbawm kan ngaih pawimawh a, kan buaipui zawk zia chu a rawn ti lang chiang leh ta a, sawi zau deuh a ngai ta a nih hi. Kan rama Kristianna sakhua thatchhiawt theology behchhana kan dawnsawn dan kha a dik lo va, chu chu kalphung ngheta kan neih zui tak hi a dik lo chho zel a, Pathian leh a thu aia Kohhran leh a dan siam chawp kan ngai pawimawh zawk hi kan kalsual leh zualna chu a ni. Lal Isua thu chu Pathian thu a ni a, Lal Isua chuan ka thuzawm ka thuzawmtute chu vanramah an kal ang a ti a, a thulaimute chu hengte hi an ni. In hmangaih tawn theuh rawh u, nangmah in hmangaih angin i vengte hmangaih rawh, retheite phur rit phurhpui rawh, in zinga te ber chunga in tih hi ka chunga in ti a ni. Thil thil phal rawh, thil pe rawh, dawh thei rawh, tuar chhel rawh. Thil siam dang zawng zawng te nen inti chi reuh va, inti chi mit lovin, inrem takin awm rawh u. Heng te hi Lal Isua, Lal Isua ka tang ngei a, Lalpa tawngtaina min zirtir, tlang chunga thusawi tehkhin thu 30 min hrilh te a kan hmu a ni a. Heng te hi a taka kan nunpui tur te an ni a. Amaherawh chu Kan kohhran te hian hetiang lama min kaihruai lo hian an dan siam chawp te hmangin min kaihruai a, an dan siam chawp biakina inkhawm te, kohhran thila inhmanna hrang hrang inkhawmpui te, kohhran hmeichhe pawl member nih te, thalai pawl member nih te, zai pawl member nih te, Thawhlawm thawhtea ti tha te chu Kristian tha nihna an chantir a, Kristian tha leh tha lo te fung berah an hmang a ni. Kohhran hrang hrang hruaitute hriatpuina leh tel vena ngeiah Unity Choir nih Night te an buatsaih a, Kohhran hrang hrang zaipawl ten thiam takin hla an rawn sa a, a tlangkawm nan an vaiin hla pakhat an sa ho va. Thla hnih vel zet chu heng video te hi Cable TV ah nitin A chang chuan ni khatah vawi hnih vawi thum te an chhuah nawn a, biakin inkal pawh chu an awm chuang lo va, Krismas ruai ṭheh tak ngial pawh ti ho thei an awm chuang lo. Proclaim Bible tan rimawi Sunrise Blaze Gospel Concert, YRC Pual Sumtuak, Bible Society of India, Aizawl Auxiliary, Central Kristian Thalai Pawl, Glorify 22 Thutmuan rimawi leh Fakna hla hrim hrim te chu channel hrang hrangah hmuh tur a awm deuh reng a. Hetiang huna zai thin te hian an awrik dan leh an chet vel danah an hla thu mila thinlung taka Pathian fakna hla sa an ang lova, intih lar tuma che vel an ang ber zawk a. Pathian thutak lantir aia tihdan siam chawp zul zuia thil ti an ang ta zawk thin a. Pathian rawngbawlna a ang ta thin lova, hlutna tak a nei ta thin lo a ni. Hetiang thil ngai pawimawha inhmana taka neih te hi a tha lo tihna a ni lo va, mahse a pawimawh zawk. Lal Isua zirtirna te zawm aia ngaih pawimawha neih mai pawh ni lo va, chutiang thil pawimawh zawk ngaihthah nana hman hi a dik lo a ni. Eizawnna lama tlanghriata corrupt leh dawngdah tak tak kohhran thila inhmang taima an ni emaw, thawhlawm thawh tam emaw an nih chuan Kristian tha mi tha ah kan ngai a. Mahni eizawnna lama rinawm leh thawk tha, tlang hriata corruption laka fihlim, tanpui ngai tanpui lama thawh hlawk, mi tha pangngai nia hriat te pawh biakina inkhawm ngai lo leh kohhran thil dang tia inhmang ngai lo a nih chuan Kristian tha loa kan ngai tawp mai hi a dik lo a ni. Hetiang dinhmun tha lo taka kan dinchhan hi hruaituten pawl an ngaih pawimawh luat thin vang a ni. Paul a lo a lo din chuan tu thil tum a nei a, chu thil tum ti hlawhtling tur chuan member tam tawk nei a ngai a, member nei tur chuan mi duh zawng leh lawm zawng zawn thiam a ngai a, Paul a lo len hnu pawhin member tam zawk te duh dana kal a ngai fo ta thin a ni. Reverend Saiaithanga khan mihring lawm zawng ni lovin Pathian duh zawngin Pathian rawng a bawl thin a. Tisa nawmna aia Pathian duhzawng ngaipawimawh zawktute chuan an ngaisang a, Pathian duhzawng aia tisa nawmna ngaipawimawh zawktute erawh chuan an ngaisang lo thung a ni. Kohhran kal hmang atana a ngaihdan hi han tarlang ila. Pathian biak inkhawm hi thlarau lam chawhlui a nih avangin urhsun tak, fel tak leh zah taka tih tur a ni. Presbyterian ho inkhawm theuh theuhah pawh Mizorama inkhawm hi a urhsun lo ber a ni. Hei hi a vang pakhat chu a tir lai khan thahnem ngaihna tam thuai thuai duhna avangin fimkhur leh uluk lam hi an lo thlah thlam thui deuh a, kan chhar chhuak leh zo ta lo a ni. A tam lama thahnem ngaih avanga kan tihfel loh te chu tunah tihfel tum a hun ta. Kan rah hi a tam tawk ta hle a. Kan rah zingah hian zankhua zai tlei var tur te, thu hrila au vak vak tur te, sawi sawi mai tur te leh za zawk zawk mai tur te kan ngah tawh hle a. Engkimah kan tih dan a huau huau lama a kal ral chuan a rah pawh a huau huau lamah bawk a kal ral ang. Chuvangin kan Pathian biakin khawm hi urhsun lo lama kai fan zel lovin a urhsun leh zahawm lam kan panpui tur a ni. A tifel lotu leh ti urhsun lotu chu pumpelh zel tur a ni. Rev. Sai Aithanga rawtna te khi lo zawm nila kan tha tur a ni a, zawma hneka a huau huau zawng zawka kan kal zel hi kan kal sualna chu a ni e. Ropui kan duh luatna lama tam game kan khel nasa lutuk hi a tir atangin tun thlengin min kal sual tir tu a ni a. Kohhran lian hmasa pahnihte khan tam inelna lama an kal nasatna lamah inertawnna, insawichhiat tawnna leh inhuat tawnna chi an tu a. Chu chu tun thlengin kan la kan la chawm lian ta zel a ni. Kohhran dang lo chhuak thar Salvation Army te, Catholic te, Seventh Day Adventist te chu nasa takin an bei a, awmhmun an khuar te pawh a remtihpui lo thin a ni. Kohhran belh hi a finthlak ber fo tih thupuia an neih hian thu tam tak a sawi a, a buk ṭhelh a an ṭhelh zial an chian tirtu a ni. Chu tak chu kan kal sualna chhan ber chu a ni a. Lal Isua zirtirna zawm dawn chuan inhmangaih tawn a ngai a, inhmangaih dan chu mi midang hrilh ngai lova kan hriat vek a ni a, mahni hmasial deuh vek kan nih avangin chu chu kan ti hlei thei lo a ni. Retheite phurrit phurhpuia tanpui ngai tanpui tur pawhin hmangaihna leh khawngaihna neih a ngai a, thil phala thil pe tur pawhin chuti bawk. Hmeithai a nei zawng zawng duli thawhtu Lali chuan a ngaihsan chhan kha a thawh tam vang ni lovin a thil phal vang a ni tih kan hria. Lali chua zirtirte kha lehkha thiam lo te an ni a, a thusawi hriatthiam harsat tak tak te an ni a, chatuan nunna thu te phei chu an hrethiam lo lehzual a, tehkhin thu te hial hmanga hrilhfiahna an pe thin kha a ni a. Kraws pua vuakna vuakna tuara Amah a hmaia thisen a luang chung pawha amah khawngaiha tuarpuia tap Jerusalem fanute anmahni leh an fate tana tap zawk tura a tihte khan a dawh theih zia leh a tuar chhel zia chu a lantir a ni. Engemaw hleka min lo tawngtai sak rawh u, kan lo tawngtai sak ang cheu kan tih zen thin te nen hi chuan inang lo tak a ni. Pathianin a anpuiin min siam a, thil siam dang zawng zawngte chunga thuneihna min pe a, thil siam dangte tichireuva tichimit lova humhal zawk tur kan ni. Keimahni zawk tana harsatna nasa tak tawh phah khawpa ramngaw kan tichireuva hnimhnah tam tak kan tichimit a, nungcha sava ramsa tam tak kan tichimit ta te tluka Pathian dan bawhchhiat ngaihna a awm thei chuang lovang. Pathian thuawi dan chu kan hria, mahse kan duhna in a tlin ngang lo avangin kan awi lo a ni. Kohhran chu Pathian thu zawm nana pawl din a ni a, Pathian thu zawm nana kan hman theih loh hnu pawhin Kohhran pawl tih nun zel chu Kohhran hruaitute chuan anmahni tang hma tan tal pawh tul an ti a. Chutiang atan chuan kan nuam tih zawng, zai, lam, thusawi, zul zul zuiin Biakin inkhawm inkhawmpui, camping, crusade an siam a. Biakina inkhawm te chu Kristian te tana tih loh theih loh ah an dah a. Chutiang tih chu Pathian thutak zawmaiin Kristian te tana tih makmawh, Kristian tha leh tha lo tehfung berah an chantir a. Kristian tha anga lan nan leh Kristian tha lo anga lan loh nan kan nuam tih zawng tihna ni pah fawmin kan inkhawm ta thin a ni. Inkhawm tam chuan pawl member tam pawl nung nih a lantir a, pawl member an tam a inkhawm an tam chuan thawhlawm a tam a, pawisa tam chu biakin lian leh changkang tak tak sak nan kan hmang a, inrelbawlna dang kawng hrang hrangah pawh hniang hnar takin kan awm theih phah a, pawl lian leh nung chuan huhang a nei a, chu chu tawngkam mawi lo ni suh se, hruaitute chuan politics khelh nan an hmang ta thin a ni. An hlawkpuiin ngaihpawimawh hlawh zuina a nih avangin tihphung nghetah an nei ta a. Ringtu mipuite pawhin pawl lian leh thil tithia member nih chu an lawm zawng tak a ni bawk a. Hetiang kalphung hi kalphung nghetah an nei ta a ni. Kan nuam tih zawng leh duh zawng tihna maichamah chuan Pathian thutak chu kan hlan fihlim tawp ta mai tihna a nih chu. Mi retheite in sak sak hmuh tura lawih awm lova, biakin ropui leh mawi tak tak kan nei ta hi Pathian ropuina a ni lova, Paul ropuina a ni. Thawhlawm tam em em te hi Pathian duhzawng a ni lova, Paul duhzawng a ni. Zaipawl leh zai thiam dang thawmhnaw changkang leh nalh tak taka incheia hmun mawi leh hmuhnawm tak taka zai thin te hi thinlung taka Pathian faka zai an ni lova, mahni intihlarna leh Pawl cheimawina mai a ni. Ringlo mite sak pandal, ringlo mite kuta sak hnuaia inkhawmpui neih mup mup thin te hi Pathian ropuina ni lovin Pawl lan sarh ropui tirna a ni. Lam tuala lam mup mup te hi thlarau thianghlim harhna ina a tur chhuah ni lovin tisa chakna ina a tur chhuah, tisa nawmna ina a chet tir a ni. He kan ram hi thar chhuah leh siam chhuah a lawi nei lo. Central sorkar pek budget hman dik loh leng vel atanga inrelbawl kan ni a. Kan inrelbawl dan a changkan poh leh pawisa kawng bo kan dawng hnem tihna a ni a. Kan kohhran lian ber kumin budget cheng tluk leh dingawn li zet lo lut te hi chutiang pawisa kawng bo kan tih te atang bak a ni thei lovang. Hetiang thil thleng thin te hi engvanga haidera mit siai khum fo thin nge kan nih kan tih chuan A chhanna chu hei hi a ni ang, Rev. Thansiama te, Rev. Lalngaisanga te anga kan pawisa tawn tur thianghlim leh thianghlim loh chhui ngam a, a thianghlim lo a ni tih kan hriat pawisa thianghlim lo chu kan hnar ngam chuan biakin ropui tak tak te hi kan sa thei lo vang a, Bangla lirthei leh thawmhnaw changkang tak tak te kan nei thei lo vang a, mipui mimir aia kan changkan loh chuan mi zah kan hlawh lo vang tih kan hlau a. Pawisa thianghlim leh thianghlim lo thliar hrang thei kan ni lo, kan ti ta mai thin a ni. A thianghlim lo tih kan hria a ni tih a lan chianna chu thawhlawm hlantuin i lo tih thianghlim atan a tih fo thin hi a ni. Corruption te hi do thei kan ni lova, kan do chuan kan pawisa hmuhna kawng ber a ping nghal deuh vek ang a, tuna kan inrelbawl ang hian inrelbawl theih a ni lovang. Chutianga inrelbawl theih loh ai chuan tihdan pangngai leh aia ropuia inrelbawl theih nan chuan corruption chu kan kuangkuah duh zawk a ni. Chutiang boruakah chuan corruption chu a ṭi lova, a ngampa tawlh tawlh zawk a. Tlang hriata corrupt ber ber leh hausa thur thur te chuan sorkar chu tualchai nan an hmang thei a. An thil tih lian tham langsarah te chuan kohhran puithiam te pawh an fatu zuk zuk mai a ni. Corruption hi kan do lova kan chawi mawi a ni. Kan kohhrante dan siam chawp zinga kan ram leh hnam pawisawi nasa bertu chu zu hi thil sual a ni a, zu in chu hrem hmunah an kal ang tih zirtirna ngheta an neih hi a ni. Hei hian zu chhia a siam tir a, chutiang zu chhe in chuan an chhiat phahin an thih phah hial ta thin a ni. Chu pawh chu a pawi teh lul nen he zu policy hi politics khelh nan an hmang zui a, kan ramah buaina zakhua an thlen tir ta a nih hi. An zirtirna dik lo hi an hriat hma chuan buaina leh harsatna siamtu a ni zui fo vang. Pa pakhat hian lo a nei ve bawk a, lo a vat a, buh te pawh a tuh ve a, mahse lo lo thlauh hunah a thlo peih lo va, a nuah tih a nuam tih zawng Ramva, Lenden, Chakai khawrh, chhungkhat laina thian tha te inneih, lungphun, an eng Jubilee te emaw emaw hmanpuiin a hun a khawh ral a, buhseng a lo hun chuan engmah a awm ta si lo va, a chhungkhat laina thian tha te atang khan veh bur a khawn ta thin a, an lawm zawng a sawi a, a tihthiam thin em avang khan a kham khawp a kham khawp bakah inchhek ar buam theihna khawp a khawn thei ta mai a. Chutiang chu nunphung nghetah a nei ta a. Kan kohhran te kalphung hi chu chutiang nena a danglamna pawh kei chuan ka hre lo a ni. Hetiang ngaihdan pawm lo chuan corruption kairualna ber, natna ṭihbai awm pui puina a bawm nasat ber kan nih chhan hi han sawi han sawi turin kan phut a ni. Kan ram tluchhe mekah hian kan politician te ai mahin kan kohhran hruaitute mawhphurhna a sang zawk niin kan hria. Kan hnam chhan chhuah nan an inbih chian a, kawng dik min zawhpui kan duh thu kan han sawi a ni e.